ole thun tum chu tum dang video ang lo takin le a content po dang deuh hlakin Mizoram mi puitena thil thalo taka kan ngai zu in dei tang ni zanin chu mi akai mi akhoi koi chetura ngai lo vila ti tur wang boka hei bang ma ve deuh bok nan zanin chu ti ve deuh mai tang hei hi ka fridge ania chuanin kan honga hei wine bottle pani nei vacuum maya ai dei na chi sang ai so thing te chuanin zanin chu Huijin Fandel hei hi Huijin Fandel rose wine kan ti rose wine kan tiang khania chunai white wine ania white wine Huijin Fandel hi inila thanga ai lo deuh boka inan wa ma thuma chuanin white wine nan a thum boka timing lo ba ai nia han Huijin Fandel California ania wine han soita ka chunin wine hi all world wine la new world wine kan ti ka tan ti thina all wine chu tun ma ka chuanin hei Spain te Italy te France te ka tiang Portugal kan ti te ka all world wine kan tiang chi khania all world wine a chuanin antinanin he tiang lai alla bela tang hian hria ta ola tun ma se tun lai a chuanin grab ra hi mun sang chi sang kha chin ani ta thina tun ma chuanin antinanin all world wine la new world wine hria thanna all na chu an la bela hian ani all world wine a chuanin hetian a grab ming he la ya Huijin Fandel an tiang te a grab ming hi an ziak ngai lo ta all world wine a chuanin englo i an a grab chin na mun ming khan ziak mai ni entinan Chianti ti ai ne chang Chianti chu Italy ramani ta Italy rama mun pakhatani ta Chianti ti te an lo zia chuanin a grab pakha nge Sangiavis ti na ne khating khan man lai kha chuanin grab an wine an siam pokhanin Chianti atang khanin entinanin Chianti tang siam chwa kha chu Huijin Sangiavis grab patang grab ani ti kha a hria ta chan chu mun khata khanin khami grab chau kha an chin thina wang khanin i tiang kha ania tun lai a chuanin mun rang gap chi rang tan chin to wang he tiang hianin entina Huijin Fandel California ti te mun dang atanga produce ni ponin ka tiang khana mun kha an ziak ta mai thin ani chuanin hemi hong tur hianin ki chu restaurant thok tan chen poimo ma ma tiang te wen hon nan zu hi restaurant chuanin guest ten an le ni chuanin na bottle an le ni chuanin tian kan va mu thin ta a level hi kan mu a guest ten okay chuanin kan hong thin ani chuanin hei chu hei guest tun lai wine chu tam tak chu ko khi mang kher lo wa hi akok tel lo pon nge thun lai bottle hon pa ngai ang chi hi tam to ni ka tiang khanin ania chuanin hei hi akok nei chi nia chuanin gas in order khanin kan hong ta antinanin kan hong ta chuanin ai aluminium foil ang chi khanin an silver thapa khang kha an hong ta dik tak chon ha tai nan hong thina amero chu hei chu keima wine thani wangin manin tur ta ni boka tina baka chuanin kan hong ta tianin kan hong ta
tam tak chuanin hemi ako ka hi I table a hlut chiana chang hi kan hrelo thin ani hei hi that tam tak chuanin kan update thina hei hi adik lawa wine service a chuanin theng hi table a kan da ngai ngai tur ni chuanin red wine red wine ani chuanin enga hetiang hian gas kan serve zo khan mi pakhat choponi sengin kan serve zo khanin enga a chin hi chin to lo tur ani a in evaporate tur ani a chuanin an in zo lo ani chuanin an manin du la an chin la mei tur ani te chuanin atiam mi akok po hi a bottle sira a khoi la ya mokhanin kan da amero chu hi chu rose wine ani a rose wine chu a vota serve tur ani ti kha chuanin gas in order ta a debul pakhata khanin mi panga polo thuta se a order tu berakha I wine tasting kan nei tir tur ni kan serve don ra in hemi a label hi hian gas lam a hoi tur ni ya kan va serve atelam kha a hoi tur gas in muthei tur ni chuanin tiang an serve ta an bottle khanin anglo hanin an glass ang kan serve ta ni an muthei tur ni chuanin a order tu kan serve ma saperanga chuanin taste turin enge I temchin turin kan taste turni claim te 20 ml vel kan taste tir turnia chuanin taste tiranga chuanin gas chuan tian tite hian an tianga chuanin heti anti hi swelling anita chuanin heti atlak niam muan hi chuanin alcohol atam ti na ni hetia kan han tia hetia atla thla hi lax of wine kan tita atlak khak muan chuanin alcohol atam tina ania atlak khak chak chuanin alcohol atlem tina ni chuanin tianan smell ta hang chu huajin vandal tai chu in nuam lu tuk zu thum ania thum nuam me chu ania ka in va thai tok ania ke pon tin ti zong hi zan ina ka in tur ani hi ka nei na re to ka thlen tira ka nei nia se ka in ngai lo wa hem sanin chu kan hong fa me ka thian pai in ro ka ti thina adu boxi lo in kharung de wania tiang kha ania chuanin waina chuanin na hriat turom ve tam takoma mi tam takin white wine chu avot a serve tur red wine chu enge avot room temperature serve tur te kan ti mai thina ma se ani ringot big lova serve dan chi sang hi ve temperature a wine zirin temperature a body da zir ten temperature tin zuwa chuanin wine chuanin full body te kan tia chuanin light body te kan tia medium body te full body chu alcohol tam tlau pu ma se a body kan ti khanin ege alcohol tam ti na ani ringot lawa a feel la ka akan feel dana ka ako ka chin ka akan feel dana kitang lam tur khanin alcohol kha apoimo thung ta chu wa chuanin full body kan ti chu alcohol tam tlang pu yani chitiang chu ania chuanin wine hi antinanin BC sang sari vel lo tho tanga om chan to khovela hin om chan to anga ngai ani line I evidence nei taka an enge evidence nei taka wine englo siam masak chu ang hriat thei masak chu BC sang li le za velania chuanin atang khan ania in chan to ni in hriat ania chuanin wine hi category sang englo vele ania enge 10 vele ania table wine kan ti te table or still wine an ti ta
table chunga chuanin red wine white wine la rose hemi rose poitela red wine la white wine mi chotena kan thiat lar pathum mani chu tel ni chuan chu mi zo chuanin sparkling wine kan ti ta sparkling wine hi ta mun than khata chuanin tam tak chuanin specialty wine an ti la deuh kher boka chuanin interview a po hi apoi mo khop meya I sparkling wine tin min zot ta se review tur si khan specialty wine an ti khanin an shelo la thin ani chuwa chuanin specialty wine an ti chon sparkling wine ti na ni ti kha hriat tur ani chuanin soila ta ka chuanin zinfandel chu red grape ani ta zinfandel chu red grape ani sen ani grape sen red grape ani ta amero chu white zinfandel an ti chon rose an soina ni guess in restaurant ta white zinfandel in name an ti chon rose wine in name an ti na ni achan chu enga tinge red grape atangin ate rose siam tur hi chuanin enge red grape ani na in asen velo asen vak lawani achan chu zan khat chau grape core nen khan upania zan khat chau akor khan tel thin chon akor khan remove fact thin ani akor atang hian arong kha in siamani zurong wine rong hi in siamani chuanin white ngoro sparkling wine atang ka kalpen atla sparkling wine kan ti chu sparkling wine chuanin hei champagne te an la em ta chuanin sparkling wine adang song chu sparkling wine ani ka champagne soi ta ka chuanin champagne chu friends ram atang champagne ram chaw atang siam ni mun dang atang siam ve phalani lo mun dang atang siam chu ra chu khati ang wine siam chu ra na chu sparkling wine top pani ta ni chu dam amai ro chu US khu an lo dang lam le ta US khu anin champagne da phalna hi an lo nei ve le tret maya mai ro chu champagne ma khanin an siam chuana mun ming khan da tu ni antinani America tang chuanin California ta hi wine siam chuana mun lar va da wani ta cha California tang chuanin sparkling wine chi lo siam don ta se California champagne ti angai ni khatiang khanin amun ming kha anda ma sak ngai ni champagne ti rengot kha anda thiang lo chu ani ve tra tani chuanin chumi table wine te sparkling wine te chumi zo chuanin fortified wine te polo om la ta fortified wine kan ti chu hey wine hemi hi wine lo ni ta hemi wine hi an fermentation like khanin ak alcohol ti tam turin chu an polbel thina I wine spirit ang chi antinan connect ang te an polbel thina ni khang kha fortified wine an ti chu ania chuanin chu pot wine ni for fortified wine pot wine te po hi fortified wine an ta mi zo te na kan thrit lar tu pot wine te athum em ta chuanin chumi lo la chon aromatized wine kan ti ta aromatized wine kan ti chu fortified wine flavor le ang chi kha anita antinan hei vermouth kan tiang chi sweet vermouth kan tiang chi dry vermouth kan tiang chi te po hi niang chu chuanin chumi lo le chuanin engelom kha aromatized organic wine kan ti organic wine kan ti ta organic wine chu ei mizo tana organic farming kan tiang chi ang thau khan ya grape an chin khanin alcohol chemical eng ma telo fertilizer eng ma telo an en kol grape atanga siama grape an siam na process zong a pokhan chemical eng man tel lawani chuan chen organic wine ti ania chuanin chu lo la chuanin enge lom chu khang zong kha wine category chu alo ni ta chuanin all wine la new wine kha kan sei to ta chuanin enge wine na chuan la sei la tur ne chuanin antinanin wine hi antinanin white wine chu avota serve tur red wine chu room temperature serve tur ti hi mitam tak hriat dan ania ma se ani ringot lo ta nga wine a chuanin kan zuk lu chil tak ta kan rechian chip chiar du a wine drinker pa ngai tak ang chi te kan sarfani chon film khurangai fa ema antinan full bodied red wine lo serve don taila full bodied red wine kan ti chon cabernet sauvignon kan ti te cabernet sauvignon kan ti te le Shiraz kan ti te le Bordeaux kan tiang chi te pon yang chu ka tiang chi khami crab chi thum hemi crab red wine chi thum hi
nghe full body thâu chu an ni ta chu khang ho kha chu 17 to 18 degrees Celsius vela surf turani wine expert te kan surf te ani chuanin tin adu khir zual te kan ning lo ni chuanin chutia chu adan dik ang chi ania chuanin medium body kan ti chu hei sangya vis kan ti te na china ka soi to sangya vis te chuanin merlo pinot noir te po hi athena chuanin burgundy kan ti deu kher ta mi chu ni pinot noir burgundy bi ki tlamin a strong deu hleka i englo pinot noir pangai a in hang hi 14 to 16 a surf thin ania zinfandel te po hang te po hi zinfandel pangai te po ani chuanin light body te po omlo to bordolino kan ti te bujualis kan ti te le pinot noir pangai chi mun dang atangan chin khang po ha enge light body tan ni ta a light ta inan wama i zu wine la in ngai lo tan po in nanuam ani khatiang chi ka tin nge i light body rara chu an siam zawa shal hal jong jong theiang bokani khatiang chi kha an nia tin an fruity tlang pui bok ta khatiang kha chu nge 10 to 12 degree Celsius ang ten an surf thin ani chuanin white wine va thunga chuanin white wine full body white wine chu antinanin hei chardonnay kan ti te chardonnay dried white wine anita full body anita a strong bokta chuan white burgundy kan tiang chi te khatiang kha chu 10 degree atanga 12 degree a englo an strong po le kan serve na temperature kha asang ve deu lakani chuanin a englo an alcohol an claim dewa khatiang ani chuanin kan serve na temperature kha niam ve le deu zelani tiang chu ania chin antinanin medium at po supply kan tiang te semilian kan tiang chi te po ma se semilian kan ti te po a chin mun ram a sir te po in adang vela thei ani antinan white wine medium chu 9 to 10 degrees Celsius ang 10 surf thinania chuanin heta I nge light body kan ti white wine light body dang chi ho ka chu Riesling kan ti te Sauvignon Blanc Pinot Gris anti de Pinot Gris kan ti chu lo chuanin Pinot Grigio Italy rama chun Pinot Grigio anti ta France chun Pinot Gris antia atian chi te po kha 6 to 8 degrees Celsius surf thinani 6 to 8 degrees Celsius temperature a wine vo zong kha ting han surf ani thinani tiang chu ania wine chuanin wine shit chuanin a food pairing hi apoi mole boka entirnanin full body kan ti rara chu full body tho wine strong ho rara chu entirnanin I hotel a thokte tan chonin ege thil strong de ulak entirnan bi fangte khatiang chi te na I serve kha fu tlang puita tin red grape rara chu an try tlang pui de ta chonin sweet po an tho ta ma se red grape ho chu enge red meat nen surf a food lang pe chuanin antinanin seafood ta chuanin salmon te an lo strong de lak ta salmon an ta po atla thei ta chuanin white wine ho chu enge white meat ang chi ho mo atian chi chicken ang ta po aniang chu tin fortified wine te po kha enge fortified wine na aromatized wine kan ti te pot wine kan ti te po nga dessert tenen le appetizer tenen serve te po ala in mele tani khatiang kha dia wine ringo ta po hianin enge hiat tur tam matin hotel industry thok tan chon apoi mo wine hi achan chu Mizoram a chuanin zu chu kan huni khwalo ta amai ro chu India ram te kan pela Mizoram te kan pela ni chunin hey Europe ta rong kal ni chon Peter te pan jang kul be u be wa tiang nen pon ronin hol keu ma se restaurant ta ron lu chon wine li sanen masa wine an order masa anga Mizo tan chonin thil mak amak zo kani chatiang chu ania
chu van chuan in apoi mo em an thing pui ve an tuisik ve tuisik ai pon an in tam hialanga ti turamo hial hin nia hey Europa hian tun tum contract hi ka kal ve ta America lam ne nan dang lam na chu i US lama chuanin US lam ain i anneng lo hi enge drinks lampang hi an in sa tin hei US lama chuanin zingdar som pakat main alcohol kan serve ngai lo ta ni ai enge breakfast eng lo te breakfast orange juice le champagne kan pol ang chi kha nge khala kan thengil zak chu khami te kha ani lo chuanin kan serve ngai lo wa amai ro chu Europe chuanin hei zingkar tang beer te serve phal na te kan nei ta an order chuanin kan serve pop mai ni Europe chuanin kha ania mirama chuanin an ti ngai fak lo India rama poni sengin zingdar som main na lo phal lo ania alcohol serve ka i 5 star apa tiang chu tiang fa dau tho chuanin mirama po lo ni ve ma se Europa chuanin kan serve mi mai ni tiang kha ania tin zu in thei tu po an no panga kum som pariat chinin an in thaya chuanin eng lo phei chu beer phei chu kum som pali chin ani hialin ka ria in an in thaya ni hatiang kha ania ala adang lam khop me tin Europa chuanin eng lo hi restaurant hitlamin an lo eng lo khop me an da serious khop me i in china ho lam taka restaurant in chei po hi an lo rem ti vak lawa tin i formal deuh lak hi angai boka Europe ho kan serve chuanin chutiang chuania chuanin Europa chuanin an na thok tu tan chuan am ke ni ang crew tan chuan Europa tho ai chuanin US lama kal kha anuam fa zokani asan chu US chuanin tu poka unfriendly ema aneng lo antinanin enge tu poka hey bro hati thei vakani masa Europa chun khang kha ani vengot lowa i ti sual palte a lawom theya athilan lak serious te hlaka fangin chuan chuanin America lam ne chuanin atang de shat ani chakna hi zanin chu waina ni fanga ni kai zu in dan hi an sei la lokila poi dau mai chu Mizoram ma chuanin zu kan inta khamuang lo lutuka zu in hi a thalawani tuna chuanin entirnanin zu thalo te kan lo tita lo te po a thalo te po lo ni mai theya amai ro chu Mizoram kan zu in dan system ang hi chuanin eng anga friends zu tha find some pain te Remy Martin lui tre botol khat po nuai sari man po nuai sani man ang vel te po char po hi inila Mizoram kan zu in dan system anga kan inani hi chuanin tu point kan chet puyang thil thayani lo ni achan chu Mizoram chun khambuang lo dewin kan ina zu kan thlia tuinen ta ni mo a hlang deuh tho te na mo han tlak popa khatiang kha chu thil ti chi ni lo ni zu kan inani chuanin ei in ne na mo i te in a tha amuang chang in thamuang dewin thian ten an ti pa in inila in tampo ni la arui fak thailo an rui fak ngai lo ni chu fa chuanin kan in dan system hi Mizoram point zu in thang te po hian kha kilatin zu hi rui tur ani lawa in tur han tila in zu kan in ani pon rui lo tur ani in control tir mi lo tur ni kan chele thasiat na ti boi khopian in lo tur ni ya ke po i zu mun samuna kho sa kan ni ta bartender te po kan lo ni thin ta amai ro chu kan in ve ponin bottle ka hey ti wine in pon wine glass khat tun thleng in hard drinks pe chu ka in ngai vak lo ani ka in pon tlem te in ka thlia kok tam tok kok ani lo chuan in ginger ale ka pol tlang pi ta tam to hin muang cha in
eng ne na mo me se me nen tiang khan Mizoram ajan tiang kan in pop thina voi khat kha I World Bank ro ta khon za ai zola ka jin ve tum khan jana kan kal kuala scooty ho mewin thian tenen Mizoram ai zola hinin an seina sa sia World Bank ro kan tia kan tlan kuala ni jana khong sira enge an ina zu an ina mizo thalai ten thlamuang lo to kin motor phena ten ina khati ang kha chuanin zu in hi that pui ngai na om lawa siat pui lo ngai na om lawani chuman chuanin eng anga zu tha po Mizoram a chuanin kan a that pui kan siat pui lo thei lo kan in dan systematic lawa kan in pop popate in tlak pop pop hi chuanin enge a thailo a tha thailo hrim ani chuwan chang kan zu in dan system mi tle min upgrade de hlakila thlai de point zu kan in ani point kan in lo thei ani chuan tu thu samania kan in lo thei lo ani chuanin nge tle min upgrade de hlakila muang changin thlamuang takin nula pa ta bula po hianin soi mi ngamila zu kan in ani chuan thup lawin thiang tenen po thup si se lawin in thup khan kan thup yang kan chet pui so kani chu ai chuanin nu la pa te ma po bula po soila leina po dil ngamila enge mi atok achin to kero limit te ero chu neila zu ra chu in don chun drink responsibly ti ani chu wa chunin kan in khanin kan in control thai tur ni ma ni enge kan limit kan chatur ni chu ma chuanin invel mi mol taka inve pop lo tur ni chu chuanin tunla jo Mizoram a chon lar la em chu zu an lo in ta khuta ai lo ate ege east nen te an han chi pop ta khatiang kha chi kha chu enge ti lo rama tha in lo ram thei a tha achan chu asiam dan process o mani zu chu is chu atel nge mai ma se a proportion atel turchin portion te po om ve khatiang khanin I khatia is lang la tuian mix popa nga ne lo zan khadan da khati eng lo pop ang chi kha chu thil tha ani thei don lo thum phima chu wa chuanin ege khatiang kha chu kan in zu kan in lo thei lo ani pon khatiang kha chu pum pel ramina khatiang lo kan hu lo ani chuanin mani pon siam top mai ro khatiang in lo thei lo ani chuanin chu wan chuanin chet pui ai chuanin tiang ati kha ala tha zo kani chu wan chuanin enge ril ru nei dewin zuin pon mo chuanin chu lo chu